Bazar thlirtute chibei ule. Kum 2022 kuang chawi thla chawlhni hmasa ber kan lo chuangkai leh ta a. Khawvel ram danga thil thleng chanchin kan thlirna lo ngaithlatute chibei kan buk ngan leh cheu a. Bazar min lo thlir sak a, like leh comment te pawh min lo pek sak zel turin kan ngen nghal bawk a che u. Russia ram President Vladimir Putin chuan zirtawpni September ni 20 2022 khan Ukraine ram bial pali, Luhansk, Donetsk, Kherson leh Zaporizhzhia te chu Russia ramah rin luh an ni ta tih a puang a. Putin leh heng ram bial hruaitu Denis Pushilin, Leonid Pasechnik, Vladimir Saldo leh Yevgeny Balitsky te chuan inremna lehkha ah hming an ziak a. Ukraine leh khawthlang ram te chuan he inremna hi dan kal a ni ti mah se, Russia chuan heng ram bial pali te hi an ram chhungah a rin lut fel ta a ni. Putin-a hian heng ram bial pali te Russia rama a puan hnu hian minute 37 a rei thu a sawi a. He a thusawiah hian Soviet Union keh darh tak dan te, khawthlang ram ten an thuhnuaia ram dang dah tuma hma an lak dan te, khawthlang ram ten an thuhnuaia ram dang dah tuma hma an lak dan te, Nuclear ralthuam chungchang leh khawthlang ram nunphung chungchanga a ngaihdan te a puang chhuak a ni. Putin-a hian Russia tawngin thu a sawi a, a thusawi zawng zawng hre thei lo mah ila a thusawi tlangpui English-a an lehchhuah chu hetiang hi ni a, i lo ngaithla teh ang. Kan ram hi kan venghim zel dawn a, kan ram venhimna atan hian kan chakna zawng zawng, kan theihna leh thiamna zawng zawng kan hmang zel ang. Sangha zakua sawmkua pakhat kum khan Belovetsk ramngaw-ah mipui nawlpuite ngaihdan la lovin, tumah a rawn lovin, khatih laia party hruaitu lian kalkhawm te khan USSR thiah an rel a. Tichuan thawk leh khatah mipuite chu an pianna ram ngei pawh tlawh pawh thei lova siam an ni ta thut a. He inthen darhna avang hian kan hnam hi phel darh a ni a, kan ram chu chhiatna rapthlakin a tuam ta a ni. Kan hruaitu hmasa te khan an thil tih pawizia kha an hrethiam lo tih ka pawm a, an thil tih nghawng pawi thui dan tur pawh an ngaihtuah pha lo nasa a ni. Mahse hei hi tunah chuan a pawimawh tawh lo. Soviet Union a awm tawh lo va, hun liam hnu kha kohkir leh thei a ni tawh lo. Chu hun liam tawh chu tuna Russia ram hian Mamawh pawh mamawh tawh hek lo va, chutiang chu neih let leh pawh kan tum lo. Chutiang a nih lai chuan kan chanchin hluin indona tual zawl min lo chhawp chhuah sak tawh chu kan mipuite tana kan indona hmun tur a ni a. Russia ram chanchin ropui tak vawng him tur te, kan hmalam huna chhuan thar lo awm tur zawng zawng, kan fate, kan tute leh kan tuchhuan zawng zawng te tana indona hmachhawnin kan awm mek a ni. Ukraine ram thuneitute leh an pu duh tak, khawthlang rama mite hian ka thusawi hi an theihnghilh lohna turin ngun takin lo ngaithla rawh se. Luhansk, Donetsk, Kherson leh Zaporizhzhia-a cheng mipuite hi kan khua leh tui an ni ta a, englai pawhin chu chu an nihna a ni reng tawh ang. Kyiv khawpuia rorel mektute hian an helna hi titawp tawh turin kan ngen a. Kum 2014-a indona an chawhchhuah kha titawpin inbiakna dawhkan kil turin kan sawm a ni. Chutiang tur chuan kan inpeih a. Mahse inbiaknaah hian Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia leh Kherson-a mipuite duhthlanna chungchang erawh kan sawi ho tur a ni lovang. Heng biala mipuite hian an duhthlanna an siam tawh a. Russia ram mi nih an duhna an puang tawh a. Russia chuan a phatsan ngai dawn lo a ni. Khawpui chhia kan din thar leh ang a, in, school, damdawi in, cinema hall leh museum thlengin kan siam tha leh vek ang a. Chu mai chu ni lovin thil siamna hmun kan din ang a, hmanraw tha leh changkang kan bun ang a, khawtlang hriselna leh inrelbawlna tha kan siam ang a, pension dan te, hriselna leh zirna thlengin a tha thei ang ber kan din leh vek ang. English tawng hmang ram te chuan min hrek a, min hrek mai duh tawk lovin Nord Stream pipeline an ti chhe leh duh hial a ni. Nord Stream International pipeline an hal chhe duh ang tih hi rin a harsa a, mahse Baltic tuipui hnuaia phum he pipeline hi tute tihchhiat nge tih hi he pipeline hmang tangkaitute tan chuan hriat a harsa lo hle a ni. Khawthlang ram te hian hun laihawl Middle East atang tawh khan an thuhnuaia ram dang dah a awp kha an tan tawh a, chumi hnuah sal an hralh a, America ramah a ram mi Indian te an that rem thak a, India ram hausakna an rawk a, Africa an rawk a, England leh France indona a thleng a, China an do bawk a, an thil tih kha ngaihtuah teh u. A ram pum mai ruihhlo hmangin an han bei a, ram leilung fa an han that chimit hmak duh a. Ram leilung leh a hausakna duh vangin mihring chu ramsa ang maiin an pel a. He an thil tih hi mihring mihrinna kalh, thu dik, zalenna leh rorelna dik nena inpersan lutuk a ni. United States hi khawvela nuclear ralthuam vawi hnih hmang awm chhun an ni a. Japan ram khawpui Hiroshima leh Nagasaki an ti chhe vek a, anni hian hma an hruai a ni. Tunah pawh hian US hian Germany, Japan, South Korea leh ram dangte pawh awp mekin kan thawhpui tiin an thuhnuai an dah mek a ni. An hmalak dan hi a tenawm hle. Mihring ngaihtuahna tluang pangngai kal pelin hma an la a, sakhuana leh chhungkaw inhmangaihna pawh an rap hrual a. Khawthlang ramten lal an hrawtna hian tumah zuah a nei lo va, anmahni mipuite ngei pawhin an tuar mek a ni. He rorelna tha lo tak Mihring mihrinna zah lohna, rinna leh hnamzia paihthlakna thuneihna hi mi zawng zawng do tur a ni. Zalenna rah beh ngawt pawh hi sakhuana nena inhal, Setana atanga chhuak a ni. Hetiang hi khawthlang ramte rilru put hmang leh an kal dan a ni a. Chuvangin mipui ngaihdan kan lak result sawisel tur hian dikna an nei lo va. Zalenna leh mipui rorelna chungchang sawi tur hian an tling tawk zo lo kumkhua ang. Khawthlang ram thil ti theite hian an hmalakna dik lo avanga khawvela ei tur leh tui alh thei leh electric a harsatna hi an ti reh thei lo va, a tawpah Russia an puh leh daih a, an dawkual leh mek a ni. Istanbul-a grain contract ziah te kha inbumna dik tak a ni a, Ukraine ram atanga chawthawn chhuah za a panga chauh khan khawvela ram rethei ber ber a thleng a ni, a ti. Putin-a hian a thusawiinaah hian Bible thu pawh a hmang nual a. Khawthlang ramte nihna a sawinaah chuan Isua Krista chuan thing chu a rah ah inhre mai ang a tih ang khan mihring hi an rah ah an nihna a lang a ni a ti a. Ukraine-a Russia tawng hmangte tan an beih chungchang a sawinaah pawh mi in a thian tana nun a pek a liam a hmangaihna nasa a awm lo tih a sawi chhuak bawk a ni. Putin-a thusawi hi a sawi ang anga English-a lehlin kan hmu zo lo va, website hrang hranga an ziah a kimchang thei ang bera kan rawn tarlan a ni. BBC-ah chuan Putin-a thusawi hi khawthlang ram demna leh huatna khat nuclear ral thuam a hman dawn pawha US pawhin a hmang tia inthiam chawp tumna a ni tiin an ziak a. Kremlin-a Ukraine ram bial pali lak duhna inkhawm chu fimkhur taka programme siam a, Russia ram hmangaihna thinlung kaihthawh tumna chi khat a ni, an ti a. He ram hi kan ram a ni tia sawi awlsam ang a ni lo. Ukraine hian hetianga a ram chhuhsak a ni hi a pawm zam dawn lo va, khawvel ram dang zawng zawng pawhin an pawm lovang tiin an ziak bawk. Putin-a thusawi hi chhang let nghalin Ukraine ram President Volodymyr Zelensky chuan Russia nena inbiakna neih kan inpeih a, mahse Russia President dang nena inbiak kan duh, a ti. US President Joe Biden chuan Putin-a thusawi leh a puhna zawng zawng hian US leh a thurualpuite chu a ti hlauthawng reng reng lo a ni tih a sawi a. Camera chu a kut zungchala kawkin NATO ram tin ther tia pawh a bo a bang awm lova venghim turin America leh NATO a kan thawhpuite chu kan inpe a ni. Mister Putin, ka thusawi hi hrethiam lo suh ang che. Tin ther tia pawh kan chan dawn lo, a ti bawk a ni. Biden chuan Russia chu international law bawhchhia a UN Charter pal zut a, khawvel himna leh muanna tihchhiat tuma hma la ah a puh a. Ukraine kan pui zel dawn a, a ram chin la let leh tura a beihna ah kan tanpui ang a, sipai a thuam chakna kan pui ang a, a ram a venhimna ah kan pui zel ang, a ti a. US chuan Russia chu a hma aia nasa in a hrek dawn a, Russia ram tantute pawh G7 a a thawhpuite nen an hrek zel dawn tih a sawi bawk. US hian Russia hrekna hi an parliament member, sorkar official leh an chhungte bakah Russia sipaite hnena ralthuam hralh thin company thlengin zoh a ni dawn tih an sawi a. G7 ram, Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan leh US te chuan Russia tantu ram apiang hrem an tum tih an sawi bawk. Hetih lai hian Ukraine President Zelensky chuan NATO member ram nih thuai a duh thu sawiin, hun rei tak atang tawh khan NATO member ram ang mai an ni tawh tih a sawi a. Russia chuan tualthahna, inbumna, inpawngnekna leh dawt hmangin ramri a ziak tha a ni tiin Ukraine ram neih let leh vek a tum tih a sawi a. Kum 2014 a Russia in a chhuhsak Crimea pawh lak kir leh a ni ang a ti bawk. Zelensky-a'n NATO member nih thuai thuai a duh thu a sawi chungchangah NATO hotupa Jens Stoltenberg chuan NATO member ram sawmthumte ngaihdan a pawimawh a ti a. NATO member ram te chuan Russia in Ukraine ram a chhuhsak te chu engtikah mah Russia ram a ni tih an pawm dawn lo niin a sawi bawk. Kan khawvel hi a fel zawngin a inher lo tih hi sawi ngai lo a chiang a ni a. Burma ram a buai zual zel a, North Korea in missile a test reng a, Israel leh Palestinian te lah West Bank ah an lo inthat ve reng bawk a, Afghanistan ah bomb a puak deuh reng a, US lamah thlipui vangin mihring makta duai tel tak meuh an tal buai mek a. Africa khawmualpui lamah sipai ten roreltute paih thlain rorel nan chhuhsak deuh reng bawk a. A buai zawng ni lo thei ang ber a thlir tum pawhin kan tunlai khawvel hi a hahdam lo tak zet a ni. Engpawh ni se vawiin hun nuam tak lo hmang ula, bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.